thir tu le ngai thatu te in zawain chibai kan han buk le vek chewani tuntum kan video a chuan khovel Christian te thuthar kan han update vele zuai don ani a tunlai chu hetiang lam video hi kan han da chuak or dewa subscriber te imisia thiam na po kan han ngen ngal bok ani arem chang te ni chuan sermon le sharing te ne na hanin da chok deuh te po kan tum zel donia kan video milo thir sak tu ten like le comment te milo nu chi sak ve thina kan lom tak zet ani like le comment kan lo pek hian kan video hian ala hre ve lo te hne na thleng thuin a thleng zau ve zela alom om tak zet ani kan video bultan nan chuan Nigeria rama Christian tam tak ten ti du da na antor mek dan chanchin tlang puite i han ngai thlam masadon ta ila edi somruk pali bor vela tang to khan Christian te hian ti du da na nasale rap thak tak tak kan lo tuarin kan lo ma chon to thina rom hun laya Christian masa te torna anasa jele arab thak jete po kan hritlang pui ome Christian te chu mel ma te mangai to le midang te chunga tharum tholo tura zirtir kan ni awangin midang te tan be kan nuama kan lo zuam om viau po ani mai theya voin thleng hian Christian tam tak te chuan ti du da na persecution kan tiang chi te po an la tuar mek zel chu ani hi Nigeria rama Christian te hian Islam firfia pol te ti du da na le obbe na an tuarin an la ma chon mek zela Nigerian Christian asing te la sang tel te meu te chu Muslim ho kuta an tlua Islam firfia pol ten kan Christian puite an ti du da na hi an sign arun thlak tak zeta mitam tak chu pong sual an ni a then khat chu ka hlum te an ni a hal hlum te biakina pathian an fakareng reng lai an ka hlum te biakina pathian an choi moi reng reng lai abiak in chapa an hal nana an hal hlum tak te po mitam tak an oma arab thlak tak zet ani tuna kan thilai mek hi Nigerian Christian te an hal hlum na mun te anei tur zong zong an hal ral sak na mun te aram mi ngein aron soilan na ani They pawn my clothes, they pawn everything, they pawn our food, all my family members. News site ten katinan tarlan dan chuan sangni pakwa July thla tanga sangni somni panga September thlathenga Islam firfiak pol ten Christian te biak in anti chia zong zong bel khom hi singkha sang kwa za lai atling to a kumtin in Christian biak in sangkha zani zel ti chia sak anga chhut ani tuna video kan thilai mek hi Nigeria Christian te an biak in an hal sak te chu ani a heti chung hian pathian an faka pathian an la choi moi ani a an pathian fakna thom hi toite I han ngai thalok te ang We praise your name, Jesus, to protect us, to guide us, Lord, to fight for us, to give us hope. kan soita kan khan Nigerian Christian te hian ti du da na an tuarin an tok na sa maya kumin chung rat po hian Christian sang sari chuang zet mai Islam kuta hian an thito nia soi ani a kumsang ni pakwa July thla tanga sangni somni panga September thlathenga Muslim firfiak te kuta thi zong zong bel khom hi noi khasing ni sanga lai an tling to nia soi ani a aril runa thlakin arun thlak tak zet ani Nigerian Christian te hian tong trai puitu an mamo tak zet ni in alanga chumi ni wang chuan kan tong trai na te po Nigerian Christian ti du da na tuar mek te tan hian I tong trai thinang u Muslim firfiak hoten Christian te biak in an ti chia sak za te mishing nun na an lak sak za te kan hantar lang ta a heng baka hian Christian tam tak te chu Muslim firfiak pol te hlawin thalera te mun sang sanga te an tlan chia a an tlan dar chum chum mai ani a Muslim firfiak pol te hlawa ma ni in le lo tlan chia san ta zong zong te bel khom hi million som pruk lai an tling to nia soi ani nge ani kan han soita kan khan Nigeria rama Christian te ti do da na hi anasa maya chumini wang chon tong trai pui an ngai tak zet ani eitur mumal po nei to lo sille fen in bel tur po nei lo
mani in luma po thlamuang taka cheng ve theilo thaba reng hun mang kan Christian te ta na tong trai hi kan bata ruatila i tong trai pui zelang u pani na tan chuan tunlai khowela Islam du lo na le huat na thli pui tle mek dan chanchin te Christian ram sang aron than har mek dan chanchin te atlang puin hanta lang le taila Islam ho tena an thil tum lian ber pakhat chu Europe rama Christian ram ro pui tak te chim rala opbe ani a chumi ta na an be pui thak na chu jihad anti a chumi be pui thak na chu voini thleng hian thanem ngai takin an lakal pui ve mek zela Christian ram then khat te chu buma anama wangin tuna hian an tlu chemek zela an mang ang tak zet to a an boi tak zet to ni UK a phei chuan an mir tam tak te kha muslim sa khowon tu te an lo ni reng maya chumi ni wang chuna ram nei tu te an buaya an mang anga an ram chan an hlau sia tuna hianin an protest sa kong an zo luya ei hi kan ramani he ram hi Krista ta ni ti in an aw mup maya he harna hian ra tha po achua chho zel tura te po han be sei pui taila Israel sipai te le Hamas hoten beidan chanchin te kan thina Israel le Gaza in karte Israel le Palestine in karte po kan tlang pui ome Israel te chuan an hmel ma te huaisen takan beile ta wangin khovel mi te ma thiam lo changin an langa khovel mit mua Israel te thiam lo chang an lan chan pakhat po khovel ram sanga Islam te an lo in phum runa sa tawla tuka chung ho te chu tang rualin kholai dunga te khopui ko thlera te an ron protest sa free Palestine ti in kong puan ron zo hum maya chung video te chuan social media platform sang aron lu khat na samai sia chumi ni wang chuan mitam tak te ngain Israel te chu thiam lo chang an lo ni ta a Israel te chu mi pui poi sei lo te nun suat tu ni a an lan na chen kha alo om ta a nima sila ramro pui tak UK a te Australia te German a te France a te Poland a te chu tiang chuan ram sanga po Christian te an ngoi hle theibik to lova Free Palestine tia kong pui zo mup ho te chu na takin an ron do dal ta sia maya Christian te le Muslim te inkar bo ruak hi atang ru hle ani video toy te I han thir ho le lok teang kan soita kan khan Christian ram ro pui tam taka te Islam hawan lu khom na sat to em awangin angam po an ngam pa viau tarenga alan dan mai tang chuan tunlaya Christian te jinga har na thleng hian an ram ro rel na khol pui ber thlenga soidang lam vek thei khopa har na lian tham revival lian tham kan tiang chi te aron her chu pui ni lo chuan nakin loka chuan Europe rama Christian ram ro pui le ram lian tak te khu an la khoi thak le don ani achan chuang wange kan ti chuan reilo te a Islam ho hian an ob betanga an ram thu nei na zong an chu sakanga chuti huna chuan aram nei tu te ngei hi an ma ni ram chunga thu nei na reng nei theilovin an la om do ni in alangani amai ro chu tunlai Christian te jinga har na lo thleng hi ana mai lo viau don ni po in alanga hemi chungchanga hian Christian ram then khat te chuan an du rum sot viau maya an ram chunga Muslim ho lu phalo na thu chu aron siam ta te po anom nok tarengani hengjinga hian US President Donald Trump po bangbik chuang lova America rama chuan Muslim ho tan zin lu phal ani tori lo tur thu te po aron ti chuak ani Donald Trump hi Christian te thlawang hautin tak mai ani awangin tuna thu chu siam po hian lom a hlo viau nge a Muslim ho ta nero chuan pai dai har tak tur ni in alang thunga aruk te in an helve all mai don ni te po in alangani engpo ni sela Christian te le Muslim te inkara in huat na mei pui al mek hi amit mai don po in alang lova mei pui lian jok al chuak phut theidin huna kan dingani tila kan social tam om love Christian tam tak te chuan tuna kan buaina hi ngoi bo pui mai chi ni lo a soi ringotin om zia nei to lova chumi ni wang chuan tharum tho chu angai to a tuna hian kan ngoi ringani chuan reilo te hnuwa Islam ho hian min la chim ral vek to na ni ti in an mang ang tak zet to a tuna hian mi tam tak te chuan crusade a hunani an tia tuna video kan hmuang hian crusade laya Christian sipai te in thuam anga in thuama
khopui dung ron zo ta te po mu tur anom tanok ani a he boina hi ana mai lo le a Christian te hian an la series tak zeta Islam ho hian min ob betanga khowela hian rawan re lang ti hi an hlau tak zeta chumi ni wang chuan kan pi le pu te hun an lo ti to thin angin crusade puan mai ni se crusade mai ni se tia arot na ron siam ta te po mitam tak anom ta ani a crusade chu nge ni kan ti chuan crusade chu atoi zonga kan soi chuan Christian te le Muslim te in do na ani a tun ma tang to in Jerusalem khu Christian le Muslim ten an hmun thiang hlima an poma wangin an lo in chu to thina in do na rap thlak tak tak alo chuak to thina chu in do na Muslim ho be tura Christian sipai thok chuak te chu Crusaders ho ti in an soi le mai thina the crusade anti Muslim te le Christian te in do na hi voi engamaza alo theng to a tuntuma po hian mitam tak chuan crusade puana Muslim telaka hian indona puana hunto chumi ni lo chuan Muslim ho Islam ho te hian Christian ram te himin obbe chawdon kan thunei na te min lak zo sakdon ti in an hlau thong tak zet to a chumi ni wang chuan crusade hi a chuak thut lawang ti po soi har tak anita ani Christian tam tak te phei chuan pop hne na po crusade puang mai tura be seina te po an nei rum to ani a kan ma hian enge thleng zel don hriat thiam a har hle ani ral khata changalan maidana po hian Christian te hian crusade an puang lova na taka Islam ho hi an nor le ta ni lo chuan reilo te chungin Christian ram tam tak te hi Muslim ho te hian an obbet don ni in alanga achan chu Muslim ho chu anin thla pung chak si a English ho sa pho kan ti main fa pani pathum lek te an nei lain Muslim ho ero chuan som chuang te an neya som li ten neya som nga ten ron neya tiang khanin ain thlau lu tu ni an bat re ta kha ain thlau lu tu ka chumi ni wang chuan Christian te khuan engamo chu an ti angai ni chumi ni lo chuan reilo te hnuwa chuan chi maralin an lomanga an thunei na zong te lak sakin an lom don ani social media a video viral tam tak han thlir hian Christian kan ni na zona tangin tran alo na ve em thina crusade hi han puang ta sela Mizoram atang ngei po hian Muslim ho beile tura sipai in pedu kan omlawang ti po soi thei ani omlove ramthen khata phei chuan crusade chu in tan to sa reng ani te po anti nge a kanin ringem nge nia kan rama chuan kan Christian na le kan ram le hnam chok boi tu turte an lani do na ni ti reng shelovin thamung takin kan labuk tir so reng mai don em ni ani na taka chuan western ram tam tak te khuan an Christian na vong him theilo tur khopa that der na an nga awangin tuna khuan an torta ani khu kan soi tumber zo karo chu ram sang Christian te an ron tho hara revival a thleng meka chumi ni wang chuan Christian na vong him tur shim po tharum thongam Christian na vong him tur shim po eng po ti du kha mitam tak an oma an rin na dal lutuk to tele chim rala an nom mek dan te an ngai to in then khat chun ril ru na ngoya an trapa an mi tui tla zoya chutiang chuanin Christian na vong him tur shim point eng po ti an huam ta hial ani a kan soita kang khan crusade hi puan ani lawang ti po soi hle thei ani talo ani eng po ni sela khovel ram sang Christian te hi pathian in min am puyanga pathian in min tran puyanga kan tluk chiat len chu pathian in aphal don lawa pathian chuan eng tika ma min thla thlam don lawa chumi ni wang chuan kan rin na vong him tu le kan Christian na vong him tu ra kan ti tu le malam kan pan zel dan tur te po pathian in rem min la ruat sak zel tura te po ngai ta ila crusade hun lai khan pathian in nasa takin Christian sipai te kha atan puya chakna ape a adin puya chumi ni wang chuan an ma mel ma te an tlan che hum mai ani kha chutiang chuan pathian hian engkim ati theya Muslim ho pathian Allah anti a hian kan pathian hi chak zo ka chumi ni wang chuan kan pathian hi Muslim pathian Allah ma hian atlom ngai don lawa chumi ni wang chuan Christian te hi pathian in min vong him zel dona kan boral hlen hi aphal don lo ani ole tum kan video chuan khati china handu tok taila kan channel la subscribe lo ten khongai takin milo subscribe sak ve turin kan han ngen chewa video dot lia in mule theu kan tum donia in zawain lalpan mal som vek chero se